karam riana hmuna min ti buai he thil hi pusang thanga thil tonani ama soyang hian da tamaila kanuna hi pathum chau kan nia kei hi amilai kan nia kaule kanau hi meichia ve ve an nia chung khachu ka phanu te pahni hi khoini puyan ve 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 a atira chuan fe lui ve thei tho ma se aron umbel tak zela chuan ti lui thei lo chinan nei ta lo lama la control na samai sia kanu chuan ka pharnu te boi puyanga ya kapala ram tang chi hani to box si lo karyak lut ve taroi mai ni kar khatla tur bu fai ka kinga kamut bu le kapa silai min ro chun chu ka keng tel thram bok kan lo chu ka juk thlenga thu thandai te te in Bible bank khat ka zuzowa thut khomon rang chi po ni lo wangin ka hlo tho tur chu ka tran ta nga lani ka thlo luang phiu maya kan lawa hian nim hi athang chak shrim shima arwa tuya tha tin aram leilung nazir bok nen nim le thlai te po hian an ngei em ema chung korwal deu po hemi kuma hi chuan anol man bik lawani ber mai karialu zan tak hi chuan engma ka tong lem lo atu zinga tang chuan thilmak tak mai ka tong tran ta ni kamu hil tu lai chu engi moni hian miron ti har hlon maya ka hoi kuala khuwa chu lo war to me chepa ni in chainui har thom chu ka ria tham lam pan chuan aron ria ka ngai thlachianga an thu soi chi achu hre theilo maila ka ming te chu an lam ni chuan ka ria ka u te chu ni ringin ka auta an nui ri kar tho mai kamuna tang chuan tho chuakin thlam kong khar chu ka honga ma se tuma ka han mutalawani an biru mai ni ringin wa ka bain thiar sana ken thiar zawa chuan ka thlama chuan ka lut le ta ni ma se tuma reng chu mu tur chu nam to chuang lawa in van uang pe mai tak tin kanuya hei inron kan rau chuan bai hino chuangula ke mai in ka juk thlawange ka tia lo thlo tur chuan ka chuk thata ni daina lo tlak nan te chu jing ni chuakin aran chuneng se ta kama chopna tang chuan tran lein thlan tlanna pa ka thlole me chuan karil po tram tarai mai le thama chuan ka han chowa mei chu alola nung haulowa chuta za chun ka u te chu anron kala ni chu ka ring ta haulo mai tu chunge moin ni le tin ka phun bul maya thom po ka hre to chuang lawani heta hi chuan mayan te chu ka jok sikle jok ka chowa e rong chu ka bol chun jom ngal char mai ka ei me chuan mi fe tur po an thleng nual to ni kai kham chuan Bible bank khat ka zulea kalomong lam chu dom chuang ei tumina mong lama chuan ka chuk thlale ta ka bun mol lai chuan ka mingei ma chumran awa ka thama tangna ni nge ka ria ka hoi chuak buta minaw em ni ka hantia toma ka mu chuang lo ka beng cheri ni ang tin ka bun san le ta ni ma se rei po ka bun ma chuan ran aw le ta karipa te ni ring ka pa awa minaw em ni tin ka pa zota ma se ni la chuan minaw mi lo thule chutianga mina minaw thoman hre lo thu chu minaw changa chutiang te ni ta ka chuan ka beng cheria ka pu ta top mai ni ka bun chun zom mi maya eng thom ma hriat po ka nei to lem lova tlai lama ka bun tu tok nu a chuan mai an le an tram chu kala chho mol bok e rong chu ka han bol soka ka bol zo me chuan khuwa chu athim chiang to khop mai in bol ka du wangin kan lo mong lama sia chuan ka chuk thla me chen chuan ka zukal ta ni kain lei ngal chara kain lei lai chuan lung hi phelsep hian hlap ri pop sela chutiang chi achu aron ri thut mai ka phu ve dor nge ni ka hoi kual ngala tuma ka hmulowa ka me chen la chuan minen khal box inen toimoni chuan min fiam mai ni karing ta zo ka aron hori le ta ka hoi chua ka tuma ka hmulowa iwa han mol mai e tin kain bol chun zom le maya nui zata ka nui ri ma se insum loi ti hriat de ka ria chu vele ka me cher chu la in tunge moin ni le tin ka thom hriat na lampan chuan ka kala cher ui lutuk mai hian ka mai a chamran vom thlor mai ni chu arim chiat zia mai chuwa ka wang hmal thot maya imolami tunge nia ronin lan ta che ka tia
anui re ker mai le ngal si huai ni chu ka ring ta dewa nang kha engmi po ni la ka hlau lo che tin ka in tleu fai le nok ka ho chho san ta ni thlam ka thleng chu ka chaw me siam sa chu alo in ling khup thuk maya ka thinarim kher mai tu ti chu niang mo ti na fai lai chu kala ka ei lui ta thowa ka thin chu arim trung to mai ka nara la chuan chir uyamin vom narim kha ala cham reng mai le ngal kamut ma chuan vai bel chu ka beng le a ka zuk hlat lai chuan ka chaklam atang hian lung chu aron lumri hum maya e hele tin ka tlan chua ka ma se lunglum om reng mu tur chu om haulawa kalu san le ta ni patlingaw ruaru athom hi ka omna epchia ara le lama charon chuak thut maya helai ram chu are lo ngi mai tin kamut san ta ni zan lai vela ni nge yang ka thlam hnoya chuan phun sep thom ka thriata wangin kamutui lai chu ka har zok maya han pot chua kang an tiri te chu ka hria abak chu an thu soyom zia ka hrelowa kaw ka thian khara an re ta mak mai mei ka chhom tha kamut san le ta chutia kamule chi chu an ron tong le ta ala harania an tiri te chu ka hrile ta tunge ka thlam hnuai om ka tia thlam hnuai mi chu anui kar mai khanglang chuana tin ka chempui ka laroka mei chher chika in thlam hnuai chu ka zukena sazu pahni hi an ko chhunga an tlan lut zok ka hmuwa maya tinan ko chu ka hno ta mak mai kamut le hnuwa chuan kapa in thil ko hno thalo ati kha ka hre chhuwa ka zuk chuk lea beng cheng to suang chu tinan ko ka hno na chu ka la kamut san le ta ni zinga chuan ma taka ka thowa ka bung le ngal mol maya ka thana tlak fe hnuwa chuan e rong bol turin ka chho le ta e rong ka bol zo chuan ka bar ngal mol maya kanuin miron nang chi bok ka u te pon zi om to thua soilu ama nileng chuan kan bung du na tlaila ma chamin ho san le ta ni kain sil thuak ka e rong ka bola ka bol mol lai chuan ka ming nge chamiron aw le ta ka chhon du luk lova voi thum lai mai miron aw ta ka chuan ka chhuwa ka enge ni ta ka han tia ma se to ma hmu turanom chuang lo minaw le mola ka varon chuak to om hlei lo ka tia kalu sana e rong po bol zovin kai ngal mol bok kai khama chuan ka vain thiara ka sirvela chuan phunrile sep thom ka hrile ta tunge nia minti boireng chule ka tia are zui ve mai bok thlama ka balu chuan kamut bu chu aloin chapdar noi maya ka siam rem soka mut mai ka tum lai chuan thing ron tol ri chu ka hrile ta ka tlan chua ka ataka mu turom silo ka thin rim chuan nangni huai ho kha ka hlau ther te lo chu miron te boi chen chu in ngamani chuan miron ma chon ta chu ka ti ta piap mai chumi zan hulama chuan thompo ron nei se minti na ngai lowa ngaya ka neya mutmo nar mo ka nei du ta lowani ka farnu te po langin an ron ve theita riero an riak ve ngam ta lowa hemi kuma hian bo trin hi muna trin zanga lai kan thar nge hlok ve tak chu ni pukap ki mate sapel tum khat chu ka thian thaber mai kap ki ma hian sapel turim ran soma sakhi chaka e chak thuwa soi maya ama hi ramwak mi wakani lo wangin kazar zawadu vea chuti tanana na chuti in kapa poin wakal pui to min tia kan chuak dun ta lom lungchun chuan hnuai zotui kor chakha sunnu kung lian thatak mai chu kan zuk bel chianga alora por thaina ra po tui khop mai tin hnuaya chuan sakhi hnu po alo om nuk maya phur tak chuan chana kan siama kan thu dun ta ni kan thleng ma bok nen kan thu rei ngar khop maya ka jun bom po akhat lek to ni ona mel hai hun om bor vela chuan thom hi kalam pan nga ron risat sat maya thlenga chuan om na lai vel po ka hre theya aron rik chauzel na chuan in ring tak mai hian kan oma aron ri hnai zela sakhi patuai mam thajet mai hiran chuak ta zan mai phur tak chuan katin wanga karim deuh taka om hnuwa chuan ka silai cheng chu ka mit per trep tia kan saklang atang chuan mei chewa chuan olian takani nge yang ti tur hi aronaw taru aru mai le
chu sakhi po chu tlan ta dei maya kawi lu tuk chu ka aw waka chu vele chu oliani po chu ron tlan thlain kan bula chuan aron thleng ta nga la e khai phung dik takani adum runa anu te chu akong chen do ni na uai fuala kalam ron pan talo chuan kap ki malam chu panta asa chana thing chu asoi talop lop mai le kap ki ma hlau lu tuk chu tre ruai maya asilai chu athlawa ama chu aindom betrai mai a hlau lu tuk chuan kanoi chu ti zatlat mai pek sanga min pui watte aron ti chul maya kasilain kaw sa chu katin wangwanga ka kap ta dur mai atlu top dona mo ka ti lain au ki ruai chung chuan kan thlang nam kora chuan atlan thata von mai ni kathlir zu irenga lian takani ka mu thelo china chuan lungko em mai hena trapri ngoya afa te ni che kang chu anlo trapri ve bok ria ring nuam kan ti lo wang chuan kan ho san ta dai maya khami tunga phung ka mu zet kha chu lian ve takani chung ko pakhat chunga thil thleng mak chu bai Juali Augustine he thil karon soi tur hi Mizoram harlam Manipuram ri nai tak thingtlang kholian wak lawa chung ko pakhat chunga thil thleng sang karon da khom do na an chung ko mi he tamzo kana dama wangle an phalna la lem lo ron soi kan ya wangin khoming lem ming te hi chu karon thupri photani e kumsang khaja ko somsari pasari jun thla khan he chung ko mi annu ber no pangte pi chu borala khoharin riak po an nga khop mai zan khat chu anin riak thale an chung ko in tap chaka meilum nai thaplai chuan an rap pui chungsang tang chuan ba pui chaw thar lim then fai limang me thar tha hi panga ve lai mai chu ron tlaringot maya he mi te hian heti lai hin ba pui hrim an nei lowa chu ba ka jun thla te chuan ba chaw sa hi troi to thina athar la chaw tham box si lowa an mani chung ko pon makan ti khop mai anin riak te phei chuan an hlau ru hle nge bok tin he bal hi engma dangnam na nei ani lem lo wangina tuklama chuan chaw me tan an siama anin riak te po anei pui nge ni annu thi nuwa hian an pa pu ber chu akhuwa har thei em na po thope me ulowa ina au mai thina September thalo ni chuan anin bula per theira em mai chu thli po thomi alowa ti chatu ommi asi lo hian atril chung mai thina pa ber chuan annu chu akak puya thuin asoi wak thinin asoya midang chuan an hmu pui ve lem lowani akum le annu thi chama chuan khuwa chengin ro pui wan ona surni leng zan khuwa zakmaya an kom thlang te chuan zandar som panni bela hian an kom chaka chuan ruwa sur ka ra chon mi hring rum ri na tak tura rum ri ang hen hria an vain chian chuan an kom chakpa chu huzor na pin le alo bok reng maya a chung te kai thawa an han boy so me chuan biak thei polo ni to lowa a khuwa chu a sikhlu amai boka anin chung an hanen kwal chuan an kongka le tukber zong po in chung ma chuan ain kal thavek boxia eng titia pon lo thei nge ti zo turin amala biak thei boxi lo anu ni na boral tak nge ni chumi te panu chu tong trai tai mai mai ania tuk tin ta li vela biakina adam pho chana wa tong trai thina kumsam thum chung vel pelmi alopin tuk tin biakina tong trai to ni kumsang ni pathum khan kan sarina na amboral don tu ka hian mi then khatin biakina tong trai lai an hmuwa adam deuh tonga biakina kal le pe to an ngai maya an hmu no dar kar po thling lawa mithi dar yan reta mai sia an zo chian chuan biak ina an hmu hun om vela chuan khuma ni khwa thelawina lo le treng to lo ni jok sia an fanu pakhat point man kuma khan azol bazara second ti sadwara leya ahan sufaya tuya tangan lak chuak chi chu asen tuala pona photura wa chopui me chuan asen larwa to maya makati ma wangin tuya wa chiale chuan awar le sia tuya tanga lak chua chuan rong sen larwa tina le sia atopa chuan ani ni ro se tina phowa reilo te awar le sia amake ma wangle chutiang mi soipola riat ngai lo wangin chu kor chu hangam to lovin thingrema anda thatareng mai ni
ram huai nge sakhi he thil thleng hi ka pa tuna nia mani lo kamin thrilani ka voi khatran soina turania tongkam ka thiam lo ema wangin ngai thlang dan hi milo thiam sak don nia sangkha zakwa samko pasari kum kha nia lo thlo ol hun lai ni boka ka sun hnu ra tlan saki chang turin ka chuaka helai mun hi kham chung zol do umania sun hnu kum bula chuan thangte thatak mai oma chuta chuan thuin kaum tareng mai dar kar khatbel kaum hnu apo chuan thomeng ma lo om lowa kaning deuh chuan ho tumin ka chuka heti hun lai hi dar li le tle mani to ang ka chak dewa chuan ka han chho china ama kaum lo na lama chuan thom ka hria ram sa thom ani karina wang ka chuka thomom na lam chu thom dim takin ka pan zela nim kar chelai le tang chuan sakhi palian thajek mai hiron chuak ta hlol mai le karil ru chu hlim man ngei mai ka tumin ka hantina atlan ta thut maya thom dim tak chuan ka ta zela sakhi chu mak tak na tlan thadu mang de lo mai ma se ka thailo tur deuh hian atlan le thina kawum zela poi le khata chu sakhi ngei mai chu kahma lam chong vel om zuang kong lian tak mai chuan lon ta thut mai ni chu makati lu tuk chu ka hlau dewa chuta ka sakhi ngei mai chu nutling rol ring taka nuyang hian an nui tak tak mai chu ka hlau lu tuk chu ka hmul thi te chu ading sung sung theiani chu zuang kong chu ka laitin kan nen chowa karap lu tuk akak puya chuan nulian pui mai koreng ma halo mul thor mai chu lo thuwa milo nui ngek ngek mai chu ni in a mela chu arap om khop maya amit chu apong pura ka hlau lu tuk chu man mo takin ka holeya hetia ka holama po hian min zui char char maya ka hoile tlain ka mu thei bok si lo in chu ka thleng rang ngang mai khata chin kha chu khalai rama khan ka kal le to ngai lo wa he ka thu soi hi milong ngoi hlut sakin nam chuan kalom khopang fiangam thlasang bai ma nei ren thlei in leng hi ka nei ve zau zau thina thian ngai na mi ka lo ni bok nen zana melum ai pain kan ti ti thina an thil ton wi za thlak tak tak te han soi thina nuam kan ti thei hle thina ni tuna ka soi tur po hi thachik lai melum ai pa ka in leng ka thian te thu soi ni ya ngai thla kanom jok theinan ka ton angin ka ron da ve mai do na nge ka thi nge kadam than puya kan tap kila thupa chuan athil tona soi ma sabera tum kha chu kanula rimna thlasang le thil hla hlir kan soya a hu ho na chuan soi chu alo nuam phian mai ril ru chung ril tak chuan kan hlau ru theu hloma thian te bula chuan hlau bik ni kan hre thewa a kha tokin kanula rim chu kan ti thai zau zau bok kanula rim la chuan hlau tak te hin a hlawa chu tak chu nuam kan ti ber ani bok sia soi to su ka hlau tak tak ania ati po chuan nuam kan ti sau mai zandar som pani thleng vel kan soi zuya I trin to mayangu zanarei ta lo mole kanula rimpon amumanga thlasang amuman lawange chuadon pain kan ti zawa kanula rimna chuan soizia to su kamuhil ngam don mi lawanio hatia kanlui chuak bok mai ka thiantin chuan veng inang lo thua kan nia kanin mangtha ta sapa kan peng dar ta ni thian ho ni lo mani han kalta ka chuan veng karte alo hlawe bok nen thla chu eng bok si lawa karil ruwa chuan hlauna churon tlat maya ka ke pen te hi abuai riau mai le ngal enge motok don thlata in hrian na kaneya achang le chak dewin ka kala kading le thut thrin athim sia khomola chu atoi tak mai kan veng kalna peng ka thlenga thui vak lo ka le chu puso mate na chuan thom chu ka hreta tlat mai le kading ngal chot maya hlau takani anin chu hlau chung chun ka ba in phei de ka tukber eng chiang mang lawa chuan thildum che dau zau ka bu mutlatin ka in hria voile khata tukber chu aronin hong thut maya ring zet mai hian aron ri thuai mai ni chu kalet ngal tok mai ni khorsalawin reilote chu komin ka hria ka in tap chianga ka thiem o ka lo la thilo chu lo ni
lau chung tukber lam chu ka bo in le shama ka thinarim lutuk tukber honga pa ber nap nit lak chu lo ni tun thleng hian per pop kala cha kani karwang phura thole kan tap kila thur wat sanga ngoi renga lo thu ve chuan a thil ton chu aron soi ve nga la tlung vela kan om lai nia heti hun lai hian chung ko ni chi kan kho motor nei kan lo ma ke chuan tun laya 407 ang deuh chi suara santi mai ang kha ka khal thina zan kha chu dar som vela kamu min kai thopa aizola ruang da ngai ron ti tlat maya motor nei ve dang puthang loi te jip la chu a chian ti boxia tlongai chu chu ngai ta tlat mai mal somale ro lua ka thian te ka soma anlo pe ve mai boka kan ruang phor tur hi dum ka ruang ania kan khobul koria lungna del hlumani alu chan ve chu he khom maya kan wai meten kuang man mo takin an siama puan lian te winan kho zun maya an kem pui ber aizol daya da thak turani dar somle chan ve vela kan chuak tana boruak chu awat viau le ngal kan ril ruwa chuan hlauna chu om nem lo kan tlan chak do boka karlawa tui khur hlu kan thleng thlata der mai awat bok nen intilum nan tin zu kanina kan ti tui ta khop mai motor kan lu le nuwa po chuan tong kan lein chu nak hlom kanin ngai thlak sak bar lawani ber mai mani tui zong kan soi thlam yal mial maya bung bangla kan thlen meu chuan ngoi lama thok tan niang chu kan ngoi ngei hloma kamuta chua thu kanin hril chen to mai voile khata thom chu ranom ta kamotor chung chu ain beng rita dot maya kan phu chiang lu tuk chu kan tlan liam man tre pani nunglam kan hoi zoka motor hmalam kwa a nunglam en theina kan va binak chuan dum de mai palian ve tak hilo ding zur mai ka motor lu chung chu alo beng dut maya motor hnunga tang chuan a hmasit kanom nalma ron pen tum chuan aron ban zo maya ka hlau lu tuk chu chakmang khengin ka tlan fuo mai enge ni tang le ruang chu kan phur kha ni sia ro hlua chuan ava bi le de ka kan ruang phur khuna chu aloin hliam ve boxi chu ta le ai ring mang kheng motor chung chu aron beng ri le ta athum deuh chhur hian ding te u aron tin ka hria ka hlau ta tel mai motor chu ai chakle zoling ka khala engtin nge accident lawa zema bok dai kan thlen thei po ka hreto lo vai kem chu kan thleng hlol maya milo muak ve tham mai hlom motor hnuwa tang chuan arang mang kheng aron zuang thlanga lan oma kan chuk thlanga la palian zet mai kan bula chuan lo ding reng mai ka mu thut chu ka tol let ngal dor maya lau te reng nen enga tingai din du lova anaron te zong zama le ngala chu palina chuan tui khul hu tang khan nang mani belem lovin karon chuanga nang ni la kha in ruero pui boxi bung bang la bula khan thi thoin in thil phur aron chem len khan kuang ka ba mulol maya keima mal nuwa ka chuang boxia ka hlau boxia athimang reng nen ding teuti pai motor chung karon beng thina itlan chak tel le ngal ron lon phei ka tuma ka thei boxi lo ka hlauna kalaya aron ti tamai ni chu hlau le hlau kan ni tak ber mai chu vai kem ko ta chuan kan nui tlang ta tri maya a palen te reng nen mithia chuan doi ve takalo ni palian hang zet mai othum chhur sang hlau ve tak alo ni nek mai ngai tuana hian mihring te hian hlau kan nga hle maya kan ngai tuana hi kan hlau ber te jinga pakhat ni ta in ka hria ni sang mu tam jok te hi chuan kan ngai tuana kan hlau tuk wangin kan fiangam thin lova tam tak hi chuan fia hi lo dol vak thin lova ram wang mi tam takin ram hnuaya zana thileng pupan mu thin te hi fiangamin an han fia tak hi chuan thing thlawar te alo ni le mai thina palian pui mai lu lo bu suan mu te po han fia ta ka chuan thim thama changel mun thlina chem zonga lo kur suo te lo ni le lek thina atam mai tuna ka soitum tak hi chu ram huai mo thlashang mo kan mu kan te hian fiangam ta zelila kemanin kan ngam lo panangam te fia tirela fia nu po hria chian theilo mi la ti boi reng tu ni chuan soi fia wa ka ngai lo sang chu ni mai o me